jail quotes channel clear tu te in the fine chipai le fekule tun tuma tan chuan midang thunun thei chu thilti theina ania mani in thunun thei ero chu chakna le ro puina ani I thil hriat te chu thubo thei ani lo fowang ma se chung te chu nang ma thunun tu ani lo nam hruai thiam tumzok ro I thin lung ber I thunun chuan eng main a thunun thei ngai lo wangche I ril ruwa thuom te kha entir na mai an ni a thupek an ni lowa chu wangin I chan le dan tura zalen na le thunai na inei nei ti shareng la I ril ruwa thuom te kha beidon na ruama in hruai lu tir ngai su Bible chuan heti hian kan hmu a in tak sapeng te chu bol hlo na hne na le bo chiat na turin bo chiat na hne na boya in pe phal ang khan tuna in tak sapeng te chu thiang hlim na turin fel na hne na boya pe phal ro u atiang khan keimani bok hian ani kan tak sa hi ti bol hlo a keimani bok hian ani kan tak sa hi ti thiang hlim thei ti hi kan hriat reng avapoi mo em voina kan nat na hi naktu ka kan chak na tur alo ni fo trin I tuar na chuan ati chak fawang che a I mit tui chuan ati thang fawang che I chan na chuan I kut a thil om hlut zia a hriat tirang che a I hlo cham na chuan ma I son na tur kailon ado sak fawang che I lungai na chuan inun ati changtlung fo bokang chu wangin hun kal to awanga inakin hun tur chu a that jok theinan lom fo ro Thessalonica thon khata chuan heti hian kan hmu a eng ki ma lom thu hril fo ro chu chu nang mani lam thua le Krista Isua chuan pathian du zong ani si a atiang khan pathianin eng harsan na po to kila eng po to kila lom thu hril reng turin min dua pathian hian harsan na kan tok chung po a lom thu hril fo turin min dua ni ti hi I thei hil lovila kan harsan na to te hi pathianin keimani min ti changtung tu keimani min cher hriam tu atan man ruwa a mang thrin ni ti hi I thei hil ngai lawang u I kal na tur kong chu mi zong hriat tir kher su then khatin I tluk hun an ngak reng sia I mason na I soi tampo le melma I in siam tam mai ani I ngai tuana I soi chu atlempo le boina I pumpel tamani mai bengcheng atlempo le rilru a fim thin ang hian I tong tlempo le I thu soi po a fimin a hluzual fowang puitlin na chu in thunun thei na hi ani a tong tlem hi chaklo na wang ni lovin fin na a in thuam na ani zok thu fing te bung som ni le pakwa chuan heti hian kan hmu a thu soi thuai mi I hmu thinem chu mi ai chuan mi a beisei om atam zo ka tiang hian pathian thu hian tong tamte tong chakte kam tamte hi ada sang lo ti kan hriat apoimo a chu mi ai chuan mi a beisei om atam zo ka ti pha hial hi chu wangin I lo tong tlem ani a I lo tong muang ani po in Bible-in tong thuai mi ai chuan mi a beisei om atam zo ka ti hi I sharang thrindon nia in hriat thiam ton na te lo chuan mangai na abo thina in ngai sak na te lo chuan mangai na a chuai thin thu zep ruk om chuan mangai na a hlim thei ngai lowa in rin ton na te lo chuan mangai na a nget thei lowa lal I suwa te lo chuan mangai na a fam kim thei lowani kolosa bung thuma chuan heti hian kan hmu a mangai na in bel ro chu phuar fam kim na ani atiang khan lal I suwa te lo chuan mangai na te hi a fam kim thei lova mangai na kan nei lo chuan kan nun hi a fam kim thei lo ani ti kan hriat reng apoimo ani beisei lo thil thleng pom thiam hi nun dik tak chu ani a thil te thama nun limna mu hi thlamuan na kong khatani nunin mal som na apek chakha chete po ni se ngai hluro lung oilo na thin lung putu kuta chuan limna peturin lunglu po lung mai ani thu fing te bung som pakwa chuan heti hian kan hmu a lalpa tri na chuan nun na a thlena
an neya piang chu lung oi takin an omanga thil thalo tlak buakin om lovang ati hi kan Reng thin donia ka thian har satna i to changin tor chelna le beiseina chu i thian thaber lo ni zel ro se zo na zong chan na i hriat vek lo poin apoi lo i kalna tur akong chin i shelo ani poin lungai su isua itana omalom nuila khovela har satna zong nei tu in big leinem in thing harro nang ma ti chau lo chuan tu man i hlimna an enkol theilo ania thil reng hian top chin anei ve bok ti hriala naktu ka chuan tun aya ni thazok om ti theihil ngai su thufing te bung thuma chuan heti hian kan hmua i kong zonga ama Reng la i kong te chu ako mu zelang che atiang khan kan kong zo tura hian pathian kan hre reng apoimawh engkong po zo do nila pathian Reng ila anin kan kong tur min ko mu ze lang ti hi i ring hlel ngai lo wang u